ole ole hei Kawhtebel karon in chop le rup maya ve in ka channel min lo thlir sak tu te in zawa in chi bai ka buk chewa lom thu ka sei karon sei boka min la subscribe lo te po khan khonga ya min lo subscribe turin ka han ngen che u hei Kawhtebel hi a then ka ti to a ti lo ka tum zeta ma sengin in motan ka i le sia tiang hang karon ti le a thalak te ka thiam lo ema wangin mo te hi si om deuh thin mai thia tlom nga ya min lo en sak chun zom je turin kan ngen chewa hei Kawhtebel tam lai ni box sia chu wang chuanin kan ti le sha ma tin nge Kawhtebel hi in lo ei ve thin a kan te a chhum te ei dan sang sang amani vo in chuanin Kawhtebel hi karon bai dona zo takin bekang nen karon bai ui thak sal dona ni yanin kan ti faidan te hi no pang ei rong la bol ngai lo te khanin hi tlem te ran ti lan te du a heti hianin Kawhtebel hi lo om ta kai chu ka ti faidan chu ti hian ka tia chuanin hei atlema chang to ho hi chu ti hian ka nuai thla thina yang ka nuai thla a chuan abok hi achang chuang ka paya achang chuan heti hian ka vel fai veka ti hian mo yang ka vel faya heng adum te hi chu tuilum pip pin kan sila fai veka ti hian a zwal pui kha kan hi ka heng an no te hi chu ti hianin tuilum pip pa kan sil khanin a fai duak don thowa ti hianin Kawhtebel na ti fai thiam lo te po khan tiang hianin lo tianga ti dan ten ang lawa Kawhtebel hi dum ruya ti hianin e chak om lawa chu wang chuanin adum hi fai thi ang berin han ti la e te chak om bi kani hianin hei heng lai han adum atam thei lu tu ka chu wang chuanin ti hian kamal kha thin ani mo an tian adum viau chuan ka pai de ya dum vak lo abok lian tha deuh ka chu ka zel faya ka thel faya hei po hei ala no thalu tu ka ti khanin hei lai hi ti hian kan ti vela abok te hi tu ya no chuanin a tui lai khania mo ti hian ti khanin hi tuilum pip pin ka sil fai don ani mo tuilum pip pa sil fai chuan a fai thadu em ani ti kha kan sei le a chuan hei alu pum thum le kha ka vela ti hianin ka phel phok phel lian deuh hlekin chuan hei tui daya hian marcha hi ka ron tela chuan chi ka tela bekang kang hun ni ho rep ti hian tui daya alu te nen ti hang kan lo chuanga mi kan chuan chung hianin hi kan lo sil fai don ni tuilum pip pin kan chuanga nge o ti hianin hei tuilum hi ka leya mi hi tui vot jewat chuanin a fai thadu lo em a chuwang chuan tuilum hianin hei khoingam to ka sa hian lo khoingam to ka sa hian thila fai thadu em mai ni ka kut le lama phone ka kena wangin ka kut thing hi ka sei thei lawa kut thing hi thei chuan sila a fai mai le ga lang kho a tui chu kho te kho ni kuma fai do ka mai ni wangin tuilum khoingam to ko vela sin hi fai do ni kha ron en ti le du chu ni yanin na so chuak mo me ya yan ka sil fai sa ka tela beng ching ve ta sada tlem te ka tel don ni he eva tam ve ka chen li ang
da kan tel kha ni na ti men ma do na chuan tlema akhak serwang hianin thil khalam pang atel re re chan anjino hi telila ati tui do ati nge ati dam do patia hianin bekang le Kawhtebel bai simple dewa bai tu ni meya yang kan chuang charanga bai dang anga chaw vak vak te kha ngai lewa kina alu te hi min huna tlemin kan han chok koi dewanga tuna chuanin kan chuang le char phot do ni mo kan china du le kan dil reng thavin thil pakhat ti lo thei lo ka baya hianin hei purun war hi ka tel tlang puya nem phek po ngai chawang ti na pumin purun war hi thil hrisel takani wang hianin le bai te lo ti rin tu ve takin ti in telani chi te al le al lo kha chek zel tur ni kha al tha a Kawhtebel le bekang hi a in rem ve em ani ipo ka hringai lawa se songa kan om lain nu pakhatin min shila chuan ka hre ve chauh a hma chuanin kan le chhum bakin siam ngai na ka hre lawa se songa kan om lain se songa tanga ka hriat ve chia ni ke po se song hriat reng na bai ani hi thai ei war hi tha em a sei le lok ya kan chaw pa hian a tun la ya sa te du tu in man lai angin sa e turawang to lawa du lei tur oma du in kan eya poisa nei phei chuan ni tin pon ei the maro chu kan hrisel na tan hianin alo thaber lawani leina du leina du ei thei lo hin tam to ma chu wang chuanin kan thei ram chuan ei le ina hianin in sum hi apoi mo em a leina kan nei ti wanga saleina na sum sen vak te hi atul lawa thlai hi lo ei warang uti kha kan seile ni chu na min lo dewa ti hian na kina choreng pongai chuang lo ti hianin kan en le don ne o lo hi lo min don to a mar cha te kha kan han chok ke ve langa mo mar changam tan chuan ni tum vek khania kan han chok ke ve langa a mina tia mar cha ti ke chophian baya tirim tui bi kan chu mo a tira ti ke ai chuanin swan dona tia han ti ke te swan hu han ti ke te hianin arim kha lo tui dang lam ve a mar changai na tan chu kan ran sei le mei lo hin ta a he kan Kawhtebel bai chu ni a kan ei chinang e o kan hop chinang tu bekang ri manam cha ka Kawhtebel ri manam boka alu ri manam har cha rim khana nama purun war kha kan tel boka ui ve le tu lo ti ve cheu lo ti ve lo tu khan chei tui vek ule ni ka swan huna ka rot ke ang ni ka swan ta a rot ke nge o Kawhtebel ngai na tan chuan tui lo thei lo hi ni tak me tui lo thei lo kan lo swak ta a e tui bye vek ule min lo thler saka wangin ka lo me